Kumsang khazakwa somsari pakwa January thani a Beirut khopuya cheng te pocho non phung pa ngai le mani na trol trol thoka phi boy hlamin mi pui tong re mormor te le motor pg te chu arinuk buka chuti lai mek chuan kongpu sir lama po no pangthen khate chu infiam na tol zola chuan lo infiam be nak nak bukin engkim mai chu apa ngai ba ka adam dup maya te chuan chu huna building pakhat balcony a chuan English me se pakhat chu ron langin abula chuan a zo te ni om tak chu a om ba ka ani po chuan khopui lem chu lo zekin alo boi ve hle boka chuti lai mekin a then oma om te chuan chu nu chu mi tong tlem tak le mini phor lo ani chu lo ring deuh thin hnumin chu ni om na building pia deuh loka chuan motor sen Volkswagen chu a ron ding data he motor hi Ali Hassan Salami motor ni in Israel nam melma pakhat zingami ani mai ba ka Palestiniana shoi tu ber ani boka chumai ni lovin kumsang khazakwa sumsari patia Munich Olympic an nei tuma firfia khauchet na khan an shoi tu ber ani boka chumi a thlena tang chuan a minglama Red Prince an wa ngi ani te chuan chu thil thlen lai chu September thla khani in Black September ti in an wa pha heta hian infami mi som pakhatin nuna an chana heng zong zong hi athupik nu ai tanga thlengvek ni in an soibok ti chuan Israel chuan Munich poi khoina thlenga ator tu zong zong ti tan chuan phubalak chu in tiamin pathian thin urna po an chunga a thlen nge an jing boka ma se chu thil a thlen nu kum tam tak chung chu Ali Hassan Salami chu themi anga bo wang wangin chumi nu kum sang khazakwa somsari pakwa January ni somni pahnia khan athil ti awanga shemna tok ang mai hian anuna po chu ti top anin suile ta a heta a thidan po hi anamai lo hle maya a motor atang chuan bomna takron chhuakin chu chuan hniam tak a thlena wangin a boral ni nan soya tin Beirut khwali a chebel munral mong tak te chu boile khata mangche angmain aron changta ani te chuan a tira kan soitak balconia English me chemol mang tak chu tu man chu tiang thil ati ang ti chu an ring pharing reng lawa chu me cheming chu Erika Maria Chambari ni in Mossad agent ta na thok ani a he me che hian an tho hian englok na nge ani engtin nge Israel lampu ina an zon le firfiak la tak kho tu ni bok chu engtin nge ada that thei ti te hrichang turin video te hi atop thlengin minlo thir sakin minlo ngai thlak sak le chodon ya Erika Maria Chambari chanchin then khatle Mossad hau ne na an tho ho dan chanchin nge num tak mai tun tung kan video chuan kan ngai thadona Erika hi Warden Street a thenom te mudana chuan me che tong tlem le zoi tak ani an ringa eba ka hian a hming po hi Penelope tia wa sakin chu a balcony a chuan lemziak chuan hunrei tak chu a thu thina chu mai ba ka ni sa ina a chhun lo nan puan de chu zar bok chenin chutian chuan a hun chu mang lem ve mai thina nima sila anuna chuan thuruk poimo tak mai a thopani ti le mission ti tur anei ni ti chu tu mai nan chelo thung le chuan khatia bom apo atnu loka khan Penelope chuan abung rawti le ei tur tlem te te chu pekngal song songin chumi hnuwa a zo te chu a thenom te lo enkol sak tura wangin pa chuan hunrei lo te chung chol manga a zen tur tho awa shil zuya amai ro chu bom pokina ati boy be te chem lo Penelope chuan kirzai reng reng chu ronrel te reng reng lovin voivod ang mai hian boro ka chuan aralta imo ti turin chulai mun om tu ma chuan an hmule to ngai lawa nima sela hun ingam chen aliam le hnu chuan Penelope apartment so an batapta a chota chuan British passport so alo hnu che awangin ani na dik tak chu hria chhuat the ani ta ani Erika Maria Chambari hi Mossad agent tora roi ni in ani na dik tak le dik rolam chu atan po apoimo te chem lawa tin aming dik tak le a passport tak mang hian chona chu a tho awangin chu chuan a kho ne hlemaya ma se engtin nge me se pa ngai mel tak chu London atangin chu thina thlenglar tak muna chuan alawam the ti chu zona lian tak ani ta a chuta an chuin a alanzel dan chuan Erika Maria Chambari hi London a chung ko hosa tak atanga lo piang le seilian ania apa hi Marcus Chambari ni in mi ming thang le hriat lo tak ani mai ba ka racing driver thini in voitam tak alo champion to ba ka motorsport manager lo tling tak ani boka tin apa hian English chung ko upato tak ne na tang hian bolron tanin Royal Navy Admiral lialte alo ni to boka
tin anu lona nikrosi po hi Czechoslovakia rama suda chung ko hosa ta katanga lo chhuak ani boka ma se achung te then khat hi chu Nazi concentration camp ma chuan tha vek ni in anu lonai po hi Britain rama chuan aral tan ve chui ta boka hemi ni wang hian a chanchin kan soilai Erika Maria Chambari hi Holland Park West London Luxuria a u Nicholas Sabula chuan thinin a u chuan private school ate a kaltir ba ka nun nuam tak chu a hmang ve ta china nima sila an chung kwa anin chendar atang hian Erika chu University of Southampton a anubula chuan khosavel in chuta chuan geography lam de chu awazir vele a chuta an professor te chuan mi inzir mi tak nima se arir ru chuan engma ada ngai lo thute an soibok ani heba ka hian Erika chuan karten in zanlaya kongpui dunga chak tak taka tlan te chu nuamati ema dan phalo thil ti chu anuam ti zong ve tak mai ni in a thil ti chin de chu MSAD lampoin an ngai ven pha hialani ome de chuan university a zo nuwa Erika chu Australia azuzin lia ma se chuta chuan hunrei tak phe chu omlem lo thung hemi nu rei lo te a hian Hebrew University of Jerusalem a chuan zirzom turin a kal lia chuta a kal hun chu Munich thilrap thlau tak a thlen lai bel khani in Israel infirmi de chu mi firfia khau de chuan an that veka de chuan chung hun lai bel chu Mossad thau chuan mi thar tur an lo zon ve mek lai ni in Erika chu Mossad thau na thok tur chuan a thlin mel ta bera anu ro chun German tung sang sang de chu a ne so in amala chu jodami ani lo de chu a hriat hle boka hemi ni wang hian Mossad lam officer de chuan tha an ti in mi tu ma ina an ril hnel po an jing lo bur bok ani amai ro chu Erika chuan thutluk na asiam don chuan a boi ta hle maya ma se Mossad thau chuan Nazi chamber sa achung chen khate an tha dan de chu enterin chu thil chuan Erika ro chu ati nat mai pe alama anun hui de chu a chuile tir phata a hemi ni wang hian Israel intelligence ta na tho chu rem ti in hun rei ve tok tak chung zo na thok tor chuan a training tangat ngata de chuan kum sang kha sakwa sim sari panga khan German a tir lo ni in chuta chuan kum thum chung agent pa ngai ang mai chuan om tari a heta German a om dan le Israel anun dan chu ain thlau hle bok ani de chuan kum sang kha sakwa sim sari pariat kum top lama khan Erika chuan Lebanese embassy atang chuan visa dongin Beirut a kal tak ngala chuta chuan Salamia chetlalai bel thlerem tura chuan apartment chu le ngalin chu Ali Hassan Salamia cheni na tanga hlawak lo athni ni a ma se hetila hian a thenom te hmudana chuan me chetung tlem tak ngoi choi le fel tak anga chuan ngai hlomin chu a in lo a varanda chuan lemte chiak thenin zo te te om pui boka nima sila chu me che pui soilo mel tak chuan mi son pui mo tak ti tur chu lo ne rengin aruk chuan a thok mek reng alo ni a chu me ba ka chu a na chu thok chun zom zelin achang phe chuan ama chu thiam lo te ain chan ter thina ma se chulai hmuna chuan Penelope ti hming po chuan la om be rengin in le lo ho nu tor ani lo wang te po ani ma na te chuan heti lai mek hian Ali Hassan Salami po kha Palestinian hautan chuan an hero ni in Israel hautan iro chuan an hmel million ber ani thunga politics le in dawna lama buani chok chhuak tu ber ni in Red Prince ti in ahming an fo helani kha chumai ba ka commander mai ni lovin Yasser Arafata thian nai takle adu ber ani boknen anin kar po chu soifia thiam phak ba ka tha ani boka in ali hi pasang tha le pian zei tak ani boknen sot moi tak te hain in ring tok takin abul velmi te elsen zong chuan om ta china eti hun lai hian Beirut a chuan chengin a pian moi ni te chuan mi chhia te chu a hi thei em ema zanlama po club le party na vela chuan mi che sang sang de chu om pui fo thengin alanda na tang chuan mi pa in chengwang ve tak ni ma se mi chelama ero aler ve hle ni na lang ma se alia chuan heti lai hian no pui nei do in a hming chu Georgina Risinia beauty queen dia soichin ni in Miss Universe crown te po chu alo khom ve to hel bok ani te chuan chanchin bumi te chuan newspaper a chuan a chanchin te chu chwa ve fo thenin mi pui te po chuan an ngain hlum ve em ema ma se kumsang kha sakwa samsari pahni Black September a mi som pakhat tha ani na chuan mitin chu ron thong ta thutien ati then ur ta hle maya Israel tan phe chuan chana na satak ni in chu ta tang chuan Ali Hassan Salami chu Munich architect lama how to bear ani lai ani boknen
Israel te chuan an bitum ber le an target chu alo ni zuita ani te chuan he thil thlen hnuah hian Prime Minister Goldmir chuan thu chu ron siam ngalin chu thil thlenga in hnam hnoi song song te chu ti hlum vek tur an ni thu pek aron chhuaba ka pathian hne na po hoi sana le hlo tlina dilin an thil ti tum chu an ti chanta a ma se hun ingma chen chung chu an thil ti tur bera an ro man salami ro chu lo tlan bo veringin ani hi abodika te tel lo chuan a chho zen zen lo ba ka ama veng tu te an nom lo chuan engma po ati ngai lawa chutiang chuan in thla ka ni ti chu in she om fashion hian a om na chu a son kwal ring maya chu mai ba ka salami hi ama veng him tu te chuan an veng him na in politics a ani na awang te po hian khoi mai po chu a har em ema tin arafata thian thaber ani na te po chuan ama hnai chu ati har sa sol le bok ani heti lai mek hian Mossad agency nga pakhat Sylvia Rafile chu ron langin ani chuan hun rei tak chung he na hi alo tho to ba ka record thatak po alo nei to a hemi ni wang hian atim te po chuan an ringin an chong ve hle boka te chuan Sylvia ho chuan salami chu tha chu an han tum tak ngala nima sela chu an thil ti tum chu an hlo cham cheng hle thung chuti lai mekin salami ve thung chuan anon chu hlemle nuam te takin alo mang him him maya tin Mossad tan chuan an target ber anima se an thil ti tum an hlo cham chung chuan hun chu aliam duak mai se chuti lai mekin salami chu chhon lama atna politics lama ti le chi ma te chuan kal thinin zan lama party na te akal thin boka heti laia agency nga thaber pol silvei po ina ati chhia thilo chu tu in nge ron hlen chuak ta angle ma se chuta chuan me che pakhat thalak chu ron langin Mossad noya agent thate po ina an ti thilo chu me che chuan aron hlen chuak thengem ti chu zo na lian ber anita ani ke chuan kumsang khazakwa samsari pariat ni puilai takhan Mossad chuan an hnaminga tan mavir MV ti chu ron voin chu halral ti na ni a heta hian officer ro pui tak mai kharari chu ron langin Lebanon agent pakhat Israel intelligence a thok ani a tin anupui atlo tumin Ali Hassan Salami che dan ti le abodika tina an ben uluk dan de chu thlai ruringin chumi hnu chuan Mossad chuan Beirut a chuan cover tin te chu ada lu tanta a an hna chu zoya Red Prince on chwale ti chhia chu anita a heti lai hian agent pakhat chu Salamia jim kalna china kalpe tur chuan tir chwani in chuta tang chuan agent di tia an sei chu he thon tho a hian aron lang ve le ta a ani hi Beirut le Damascus in kar om Beirut International Hotel a chuan khosamekin amison ber chu an target ngai chila athil ti chinde report a infiazil turati ania tin thupek dang chu dong le bokin in nel lawle in biak tam lo chu ni a nima sila chu tiang thil atilo ni chuan salami chu a nei the don si lo te chuan ni ngmu sa nuwa agent di chuan salami chu jim lam ngai na takani ti chu she chokin chu atana hun rem chang le thil a hriat bel na tor man ro tangkai tak chu ani don ni ti chu a hrita a chutia jim lama in mureng ta chu karlawa chuan in komnil chhota in salami po chuan jima kaldun puya te po chuan aron som ta fomaya ma se Israel rama Mossad hotan iro chuan chu thil chu a hlo thon angreng hle thungin chu lo taka chutiang in som na chuan thil thalo tak a thlen thei an rin ba ka chu in som na awang chuan rin hel na chu om lo thei talawa ma se agent dia chu din hunder thong taka chuan ma se chu anin som na ne chun som zel chu an phal sak tho ani ye chuan kum ave hnuwa chuan agent dia chuan ami son chu zo thok khat ni in sha in Israel television station lama chuan interview tura kom anita a chuta chuan mi pasma te injing tok tak ani na chu in pombia ma se Munich mi son pakhat thatu chu a kom ngai tlak mai se chuti lai mekin salami na chuan a thian thar chu anupui Georgianari se chu lawmel sha tir ve mek bokin a in chunga a thil nei tele ami mal thil sang tu chu a in tir boka ma se heta hian aditel engkim chu agent di chuan apol te ni na chuan a shel chong be le zel boka anu le zela phe chuan salami chuan agent di chu som be zelin party na te a shoi fo ba ka anupui nau te ne na soirem te chu atum chuita a chutian chuan zo in agent di chuan salami rin na chu lo chhok zelin athil sha ta piang te po chu intelligence lama chuan a thlen zel ba ka agent di chuan ami son chu a thek ni ngai ho lo thunga chu mai ni lovin salami chaklo na lai tur nia angai te po chu thli thlai tel ringin
a tha thei hun rem chang te po chu a chang ve reng bok thin ani te chuan kumsang kha zakwa samsari pariata khan Mossad operative te chu Beirut a chuan active taka om thei to in chulai hmuna chuan Penelope Pokha om ve to buka ma se chuta chuan pon lam mi te ngai a chuan Palestinian no pangte enkol to pol NGO anga thokanga omin Salamia chetalai thlera tur rem chang tak apartment chu alwa zui te buka tin agent pahnih dang te po chu British le Canadian passport mang chuan Lebanon undercover a chuan ron lut ve bukin karok chungzet Salami chu an in thlata a chuta chuan agent te chuan Snowbra West Beirut a apartment pakhata anupui Georgina icho atlo thin ti an chita hlova heba ka hian Salami chuan meeting ani lo po in gym le sauna te akal thin ti sha in chulai hmuna chuan thatum chuan drop mana an siam ta a nima sila civil mi tamzo kina an torve an hlo awangin chu thil chu an thulia chumi wan chuan Mossad chuan Salami thatum chuan drop mana dang chu siam le in kara bomda mong chuan tha an tum lia heta hian aveng tu ten ni tina kar an pak tir thin hmuna chuan Volkswagen car thingrem chunga chuan bom chu thuruk ni in abodika traffic te le thil sang sang chu an thli thlai renga ma se hetila hian agent di ero kha chuan an drop manna hnung ber chu adula awangin aban san le a amai ro chu an thangkam chu peifel anita a nima sila chu thila chuan tu in nge mo phrona lata anga Salami kalna chin le aron thlena chin de chu tunge lo thli thlai ta ang ti chu an so na lian ber ani a ma se chu chhana chu in chunglama lemziak me che tong mo tak azo te dot tu chu lawnita in chuta tang chuan an hna tunung ber chu an chan chhota a Erika Maria Chambari hian engchan wo nge aneya engwangin nge he nanung ber hi thoktora an thlan ti de i han thler zel don tiang kumsang khazako somsari pakwa January somni pahni ani a Beirut khopui chuan nun pa ngai tak le nuam tak chu mangmekin Verdun Street a chuan motor te chu anin tlan pil so sowa tin dor chung lama coffee rim tile thil sang sang rim te po chu aron nam chek chek boka nima sila chu khopui ral mau taka chuan Mossad thil tom hnung ber chu hlen ani don da tlat mai kongpui dai da na shui le lama chuan mi pui te chu kalve nok nokin chumi pia loka chuan Volkswagen car po chu aron ding ve chat boka chuti lai mek chuan car dang then khate po chu chulai hmuna chuan ron dingin intelligence lam chuan thang chu oluk takin an kam chui ta ngala heta hian car thingrema bom chu oluk taka thubo tuma bein tuma chuan an mutalawa au mangti po chu rin ngeina an reng reng lo alo ni te chuan kongpui sirlama building chhong riat na mi Penelope chuan lem chu zek mol mol ang chuan omin ani na taka chuan chu mi sona step na hnung ber chu akuta chuan a om ti na ni a chutiang chuan chhnulam dar khata chuan veng tu pakhat chuan Georgianei in chu ron chwasanin ka chunga chuan Ali Hassan Salami chu a chuang lu zui tak ngal boka heta hian anu birthday party manga kalni in tlailam dar thum le min som thum panga vela chuan roma dem kari lama chuan Salami kar zui tu te chu anin herta twal twala ma se chuti lai tak chuan kongpuya chuan thilpok re reng tak chu ron om ta thutin chuta chuan Beirut chu boina chuan ron sim da noi noi maya te chuan Salami le ahnung sui tu te chu ti bo ani suita ani he thil thlenga wang hian German mi sister pakhat le British secretary pakhat chuan nona chan ve bukin Salamia bodyguard te pokha an thivek ni nan soya he mai ba ka midang som baruk te po chuan hliam na tak tuarin atera chuan Salami po chu rondam chuakin hliam na tak ator ba ka American University Hospital Beirut a chuan hroi ngal wat ani a amai ro chu doctor da chuan theitup choin be ma se a hliam chu anat ema wangin tlailam dar li le minute thuma chuan a hliam tor lawa a thi thu puan ani suita ani le chuan tu in nge kha bom ti pok tur khan baton mitang ti chu soizui alani ta zela heti lai me khian then kha chuan Erika Chambarin midang a signal ni nan soya ma se zirchang tu te chuan ama ti ani nge chu ringin chu thil chu ro man lok ang thlapa ti ani chu an jing hle boka chuti lai mek chuan operation commander Mike Harari chuan Israel missile te le longa thil om ti chu lo endikin chuta chuan hunrei tak chunga an thil lo ti tum chu an ti hlo tling theita ti chu a ri thiam ta chi a heti lai ve khian Erika Chambari le agent dang pahni te po chuan khopui chu lo chho san ve to mekin long an hna na hmun tura chuan an lo om to a ti chuan rei lo te an long nga po chu lo thleng zuin
rang takin an chuak zuita ani chutiang chuan Israel Most Wanted chanchin chu top chuin Ali Hassan Salami chu tha anita a mase arika chambari Mossad secret weapon lo ni ta po chu abo takngal pangpang mai tin legend ani na chau chu nu chia ani zuita boka mase achunga chuan enge thlengzel ti te engwanga anun chu thobo tum nge ani ti le engwanga in ther filim nge ti chu mitam tak zona ani le ta a chuti lai mek chuan Ali Hassan Salami thina chuan anram mi pui chu ati then orin mi noi khatlai mai chu an pun khom ba ka Red Prince thlatwa chuan an kal khom boka chuta chuan mi pui te chu taplomin namhoi senjinga pakhat an chan ang mai hian an sona heiba ka hian Yasser Arafat angei po chuan akwang chu ronzon ve in chuta chuan thumal toisi omjei tak chu asoita a chuta chuan sakei bak nei wanglai tak chu lak boni a he thila mo phurtu te song hi man tura thu chua an siam tho soita a nima sela an tlai ta shet alo ni chuta chuan Mossad agent te chuan chu hmun chu lo chho san diam to in an tlan chwa dan chu ate ber tanga an chui to ba ka chu Penelope chanchin an chui tan na chau kha ani boka mase ani chuan khopui chu lo chho san fil diam to in Penelope apartment a chuan nu chui tu te chu an hanluta chuta chuan British passport at nu chhia chu moni in chuan thuruk chu aron siam ta a mase chu thil chu hriat labin ala om reng thung ani amai ro chu hunrei tak chung chu Erika chambari chu Mossad ta na thok ani chu an ring theilo tlat maya anua a partner Peter Scribera aum anga an ngei po chu lo om reng lawa chumi ni wan chuan Erika po kha chutiang bok chu ani thengem ti chu zona ani le ta a mase thu dik tak chu Israel ziak to ming thang tak aron je kleina lekhabuzia chuan Israelin an chan let na chu azia tho an suya chuta chuan Erika chu British lady ro puile thatak ani tho anzia ka tin German Mossad expert Wilhelm Del to po chuan kumsang khazakwa somko cholama khan United Kingdom a Erika patinen chuan anin biak tho soin anin zomna ero a thatte chem lo tho asai thunga nimasela Israel stamlama tang chuan Christmas card andong ti chu pomni thongin hei hian Erika chu aladamani ti chu ati chiang hle boka nimasela a contact le abiak thin te ro chu hria the ani lo thung hei ba ka hian Wilhelm chuan Erika le auno pa chu an in som ring tho soin chu auno pa chu Nicholas Chambara ania ani hi Oxford atanga zir chhuak ni in kumsang khasakwa somriat panga khan Queen's Council a oma te chuan chumi hnuwa civil court judge za om tak chu ani le ta boka chu thil chuan British tan lama akhai pa ber ani ti chu ati chiang le bok ani te chuan a hnuwa reporter le journalist te chuan afarnu chu Mossad agent ani tak takem ti so chiang tur chuan Nicholas lam chu papanin Nicholas chu afarnu chuan abumim ti te chu an zota a nimasila Nicholas chuan engchana ma apelo thung amai ro chu reporter te chuan a unau pa inia ka thil thleng kha ishiat puyem tia zona zot le in afarnu chunga thil thleng da chu hriat an du thote an soiboka mase chuta po chuan Nicholas chu nui mai in reporter te chu akal san zui le ta dei ani ome te chuan chung thil thleng mak tak tak da chu Erika chanchin ang mai chuan amakin chui chwa thei bak chu aum talawa tin Penelope khan ram le ram in thlak na tile Mossad ta na a thona tilo chu enge be se ani ang le ti chu zona ani le ta a chumi ni wang chuan kha thil thleng atang khan Erika Maria Chambari ming chu share jeng ni to in a then om te tan ero chuan mi chechong tlem le lim siak thin a zo te duat em tu ang chuan hriat ani thunga chu mai ba ka hunrei tak chunga in thana ti thei to lo tora an ngai ti thei tu mi chia chu ron ni in khovel tan chuan mu thei lo le man chwa thei lo ang mai chu ani suita a chu mai ba ka Mossad ta British me che masaber le legend tia an ko chu ani suita bok ani amai ro chu Erika chu spy tak tak nge ani anga manro mai ani ti chu tu ma in an hrizui te lo thung ole khati song kha ton chuma kan ngai thla khau le the chu alo ni le ta a kan thu ngai thlak ta ka in ngai dan te comment section lama in lo soi bele chho do nia